ram hnoi tele tlang theng thon nuam tak maya hiking neya anwa chu vel hi chu nuam ve tak chu ni masela heti hiking nei tura lim taka chuak te hi him takin anle le to kher lo ti chiang tu chu tuntruma kan ngai thlak tur hiking neya kal te hi ani ngei o me tuntruma hian hiker pathum botat chanchin kumin sang ni sumni panga thleng powa lammu lo te bodan chanchin kan ngai thla ho do na ni July ni som pariat kumsang ni pasari khan bitter root lang montana hian meche pakhat barbara bolik kumsumnga pangami chuan hiking nei turin Bear Creek overlook lampang chu apan do na barbara hi kumsumnga pangami lai ni to ma se ataksa ala hriselin ala fit le maya chumi mai pialama chuan hiking a hian experience vai tam tak lo nei to in he kalna tur tlang po hi a hre chiang hle ni zinglama chuan Jim Ranker California lampang mi achung te tlowa Montana hmuna rongkal nen chuan hiking nei tur chuan an che chuk do na an tum dan chuan chu choi hun vela le le man chu an tumani masela heta hian barbarai chu alo let ve ta hau lo maya kumsang ni pakhat khan barbarai le pasal kal bolikate chu Corvallis Montana hmuna hian an ron pem luta a pasal kal bolika hi JP Morgan Global Security Division na thok thina niya hetian na atanga achol nu hian alo khosak to na thin Montana lama hian anupui barbarai nen chuan an pem le le ta ni anupui barbarai hi chu Montana lampang chuak ani sa lawa masela hetia Corvallisa an han pem chu hiking lampang nuam ti sa alo ni nen an khothar chu reilawa chuan nuam ati ngal hle maya hetia barbarai i abodon tuk hian kaltaka zen dona bil sile apasal jimate chuan an ron tlowa an tumdan masa chuan donai te nu pale barbarai te chu an pathuma hiking nei tura che chua chun tuma masela donai chuan zan masalama ai in atuar chi lo wang chuan kal chu angam ve talawa hemi wang hian barbarai le jimate chu hiking nei turin an che chuak dun ta ni barbarai hi fit nga le tlen vela sang kezi sumnga le pahni vela ritania hemini hian sunglass vo in ke korbul aha a bekdum akin tuile eitur apai boka hemi pa ka hian 357 magnum pistol chu engmothut pala a inven na tan chuan apai tel boka an che nei chu zingdari le chan ve tanga dar ko inkar vela chuan an chu sana Bear Creek overlook hi meli le chan ve vela hla ania helai hmuna tang hian Bear Creek kanian tele bitter root lang te chu thlir thei turin alo lang rui maya leilung moina ngaina tu tan chuan mun nuam takani don ti chu hai ruala ni lovani jimale barbarai chuan an kalna tur mun khothlir mun chu thlengin chuta chuan an ei tur kente chu ein engma chen chu an thu khomuanga ei in turte an ei zo nu chuan man mo lutuk lovin kholam pangpan chuan an le le dun ta ni hetian le le lampang hian mi lanau pan mel tak mai ui kai hi tokin minute som thum vel don chu anin koma chumi nu chuan an kal zui le ta ni hetian kal le hun lai hi dar som pakhat le chan ve bur vel ania jima chu an che vel tlang moi tak mai chu thlirin an ding khomuang hreta minute khat em po ading lova chutiang kal le chia tia chuan a hma loka barbarai chu mu tu reng reng alo to lova athom hriat zui tur mi lovin abo top mayani jima chuan barbarai chu avin azongkul na samaya anu male abek tak ngel po chu mu tur mi lovani chutianga darkar don azon nu chuan abeidong tadeu ni turani jima chu in lampang pan chuan a ho zui ta ni konglaka ami mu te chu meichian mule mulo te chuan zotin anni chuan tuma an hmulo thu le mi pa pahni uikai a soite po chu an hmulo thu an soitel boka man mo tak chuan thil dan hril turin in lampang chu apan zui ta ni atir chuan barbarai pasal kalta po chuan ngai thatlo na em po chu anei hran lawa a chan chu hetianga hikinga min kal hi chuan an du aya rai do kal chang te po hi an nei fo thina chutiang chu anupui chunga po chuan a thleng ni tura chuan angai devani jiman thunei tulampanga a report angin chhnudar ni vela chuan kala chuan thunei tulampanga tang phone call tu omlo tak mai chu adong tatlat maya
thu nei tu lampang chuan barbarai zon hna chu man mo le rang tak chuan an thok nga la volunteer te chuan ui sathiam te helicopter te le infrared scanner mang te chuan chulai hmun chu an tuama ma sela barbarai chu an la zong mu thei reng reng lovani barbarai pasal kalta po chu chulai hmuna chuan zantai re thleng chuan anupui zong chuan akal ve a ma sela hemi zan po hian anupui nu ma ang po hi mu zui tur a mi lovani hetiang hian kar ni chung zet mai chu uluk le film khur tak chuan barbarai chu an zonga ma sela an la zong mu thei chuang lovani barbarai zonna a sul su tu ber serif christoph men po chuan barbarai bodan chungchang chu thilmak top kho kani thu asoi ve thlot maya khamini khan bear creek overlook huna hian barbarai le jimate hi an kal tak tak lavem ni ti zona chu atam pha hle maya law enforcement lampang po chuan jiman mi pahni ui kai soite kha hriat chhuah tumin thei top chhuah ma sela tun thleng hian khami tuma an mi mu te kha tungen ni ti hi hriat alani lovani thunei tu lampang chuan dollar sing khat lai mai han tok tar ma sela eng thu thar lam ma thunei tu lampang hian an dong zui mi lovani barbarai bodan chungchanga hian ngai dan chi hrang hrang atam hle maya a then chuan khama tla ni te chun ringa a then chuan tumlok vak lovin apasal chu atlan bo santa ni te chu an ringa mi then khat chuan akalpui jima chuan ring hlela masela police lampang hian jima laka chuan rin hlel na an nei mi lo thungani Mihring bo thut na alien abduction lampang te po chu mitam tak chuan an ring dewa kala kazen donai chuan barbarai chuan adu thu rengin kala chu akal sanani rin thu chu asoya mase he ngei dan hi chu mitam takin an trom pui lo thungani kala chuan khatianu pui bo tamai kha atur thiam lo hle maya ari na po chu ani tel mai chuan atla hniam rok rok mai ani kumsang ni somni pakhat khan anu pui chin chang khremi lovin kala po hi aboral vetani July ni som pariat sangni pasaria bauta barbarai hi voini tlang hian achan chin hriat zui tur a tami lovani barbarai bodan maktak mai hi voini tlang hian montana state chunga Mihring bodan makle danglam Chhuichhuah thailo unsolved mystery an soi pianga telve zia ri tur chu barbarai case ani ome October ni hriat sanga zakwa somsari paruk khan Grace Smoky Mountain National Park a hian Bearden High School Knoxville Tennessee muna zirlai somthum pariat te chu field trip nei turin an chachuaka an zinga hian me chetlei rol kumsom paruk mi training Gibson po chu atel veni an kalna tur hmun hi Andrews Bald Klinsman Dome tlangbul thut lama umania agriculture class atana thilpoi motur nimna vel chu an lakhom donani training hi ramhnoi ngeina tak mai ania alen huna po landscape architecture ni tumngat kha ani veni boruak nong le vondo vurkara po chuan an field trip nei chu training chuan nuam chu ti hleni mase hemini hian nopang somthum pariat zinga somthum pasari te chau chuan an inlam an thleng le theiani chumituk chuan zirlai somthum pariat te chu hlim takin field trip nei tur chuan an che chuaka an kalna tur hmun hi darkar khat le chan ve vel tlan ania trainee po chu a thian tha Robert Simpson nen chuan an thuduna an kalna tur hmun Andres Baltan thlen chuan an zirtir tupa Mr Dunlop chuan mel hni bel chunga nimhna vel chu thli thlai tur le chin chia tur chuan atia chumi hnuwa chuan bas omna hmuna le tur chuan a hrila zirlai no pangte chu a perte te kalin trainee le Robert Simpson te po chu kaldunin Robert a chuan an jacket chu trainee chu hak tira tlang chi pan thlen chuan Robert a chuan ramsa hmu du thu chu hrilin akal sana hetianga in pensan lok lok hi chu kaldun na po hian a thleng fo thina thilmak ani hran lovani chonudar khat le chan ve vela chuan trainee chu a thian te chuan ama chia kallai an hmu thu le ramhnoi pan zonga akallai an hmu thu chu an soya mase me chetum ruk tak mai ani wang chuan thil danglam lutuka po chuan a thian te po chuan an lo ngai lem lova mase khatian han kal khoma alo let tak lova khan mak chu an ti thar hle ni an zirti tupa Mr Dunlop chuan no pangdang te chu hruain training hmu na lai vel chu an han zong kwal le a masela training reng chu mu tur alo to mi lovani tlai lamdar li le chan ve aron rik meu chuan forest ranger mi zan hi zet mai chuan
rua sur le chum jing chui kara chuan trainee chu an zonga ma se an ni po hian an mu zo reng lova atuk lama chuan trainee pa po chu run thlengin azon na chu arun thok ve ngala heta hian uisa thiam te nen chuan thei top chu an han chu leya magdeu main a hnu chu highway 441 bula chuan a top ta dei maya a zong tu te chuan kar thum chung te meuk mai ram hnoi hun rang te lui te le tlang cheng che tak te chu an zong kwala ma se trainee reng chu an zong mu zo talovani hun te alo vei zela ngai dan chi rang po aron piang chuk tanwal maya chung zinga chuan ram hnoya khan trainee chu bowin ram sakolten an eita ni te chu an ringa then khat ngai dana chuan highway 441 bula an hnu top dana khan mi tu te namo lo charin an phurta ni te chu an ring dawa ma se lo charta po chu ni se engwangin nge an thup ni tang le mi then khat chuan akalpui Robert Simpson a chu rin hlet na nen chuan an lo en ve boka ngai dan rang chu aron piang chuak treu maya eng zinga pakhat le chu zirlai hlui pakhat Kelvin Bowman hi niya he thil thlen ma kumhni liam to khan Kelvin Bowman hian trainee hi an in lama chuan alo zui horu towa anu thinrim chuan Kelvin Bowman hi asilai chuan alo kap hil towa chu thil thleng to wang chuan Kelvin Bowman hian an field trip chu lo zui ru in khatiang khan aru bota ni te chu an ringa ma se hei po hi ani nge yemti chian na a chuang lovani kumsang ha zakwa sumriat pakhat po khan President Carter chuan FBI te chu zon pui na nei turina tilea ma se heta po hian thu tharlam engthil ma zon chua an nei zui talovani tun thleng hian Smoky Mountain National Park a Mihring bodan makle Chhuichhuah theilo zinga ala tel ve a Trainee Gibsoni bawatranga kumsum nga don chu ani towa abodan chungchanga khan chana engma ala umlova abodan maktak khan chuwa chana po chu apil bo puita ani melani July ni hriat sang ni sompali khan British Columbia muna Chhuichhuah Provincial Park a hian mechakum somrupakomi Sylvia Epps Courtney lampang chuak mi chuan ninga chung hiking nei turin a che chuaka akum hi lo tam do to ma se hiking a hrim hi chuan experience anei thrale maya Paradise mi the one ti mai Mount Washington bulatang chuan bulchu tanin zanria ka chuak turani wang chuan kenpo chu ain keng riple maya navigation tool safety gear le eile in tur te chu kenga ruam man na fel tak chu nei lokin July isom pathum tlailam darlia chuan ambul tran na hmuna chuan thlenle man ain beise ani ma se July ni riata a chuak chu lo le tur a talwani Chhuichhuah Provincial Park hi a zau khop maya ekar noi ruk chung zet maya zawaniya he pa ka hian ramngo cha takte tlang cheng che tak te le dil le lui te chu a thluah maya helai hmuna hian tlang sang ve tak mai pathum lai mai oma chung te chu Golden Hill Mount McBride te le Castle Creek tlang te an niya alandanin Sylvia hian he pa ka ruthar saber mai chu a thlang ni in alanga July ni som pathumaron thlenga hetiaron ho tak lawa chuan Sylvia chung te chu an ngai chu thalo hle maya July ni som panga aron thlen meu chuan official takin Sylvia zon na hi thotran anitani volunteer te mai ba ka professional chanchuak to pol te chuan Sylvia zon na chu an tran chhauta ni chung chanchuak to pol te chuan Sylvia i an hmu na hnun berna Castle Creek lampang chu an tin zon ngala chutia ngor taka ni thum zet mai an zon hnu chuan ram hnoi pilrila chuan Sylvia backpack chu an chhar chuka a backpack chunga chuan ei turte a thom hno tele first aid kit te chu alola om veka July hmuna chuan a bag chu ti luina chu sakemo han inpo boina om ang nu ma engma chu a chuang mi lawa Sylvia hi a bo top mayani hiker pakhat chuan July ni som pakhat Sylvia in hiking anei tanga nili nia chuan Castle Creek chim lampanga a hmu thu chu aron soya hikerina a hmu nia in soina hmun chu chanchuak to pol ta chuan thei top chu in an han zong leya chuti ramzau tak an dable hnu chuan a camera le a tiang chu an hmu chuak leya he an thil chhar chu hian chhana ain zo na tam taka siam chuak le ngala Sylvia khan heng thil te hi tipal thil thu in lo thlo pal tang se engwangin nge chhar le lo ti te chu
zokna atam hle meya kar tam tak chung chu thei top chu in zon chun zom le ma se maso na le be se na han siam thei thil mu bel an nei thei to lovani a bek pek te le a man ruwa chi hrang hrang te chu mu let vek ma se ama ber chu mu zui tur a tamia lovani sarkar lampang atanga azon na chu ti top ni ma se volunteer te le silve chung le khat te chuan azon na chu an la nei deuh renga an thei top chu in zon chun zom le ma se an beidon na hi a thui ting mai ani voini thleng hian silve chungchanga hian thuthar hriat tur engthilma a le to lova British Columbia history ya ramhnuya bodan makle angai nan hriat lo unsolved mystery lian ber pakhat alani chun zom ta zelani